he video hian zirtir tu ten website video lessons course an siam dan tur kan soi don ani login attain kan tan dona ti chuan zirtir tu ang gat in register ke ma he ti chuan zirtir tu ina ati dan turang che khan ka ti dona chuwain zirtir tu te khan ulung tewin lo in lo enanga in lo thiranga a thei phei chuan lo thirnam thluk thluk pula ti chuan pause ngai lai te pohan pause ngai mai the ka tong fi lo deu na ang che te po khan ka tiang khan lo en the la tha khopa chuan masaberin kan login anga ti chuan kai email register ania email mang hian login zel turani ti chuan ka password ka chunga login tianga zirtir tu te chu kan login hian min hroi lu na kha adang bi ka nau pang te nei nang chelawa student chuan adang deuh hleka course an lu ta ke ni chuan tian dashboard ta direct in kan lut ngala a site pa ngai chuan tin an hei lo en chin nei me ta la hei a site pa ngai ne ta nakina po hetianga direct kan hetiang hian in lut mai the in log out in log in le khan tuna ron lang tur anga hian tiang hian lo lang mai theya chuwa kan khang huna pin wei lo nan hi dashboard ti hi ta hian alang telani zirtir tu te bi ga chuan ti chuan dashboard kan click kan helai miang tho kharon lang don ani ti chuan lesson siam tur chuan ma saberin he chuwa hian kan hmuang hian new oma post kan siam the post hi thuziak antirnan video lesson kherne lo ang chi te po kha post mangin kan post theya chuan du chuan video kher lo po kha lesson course angin kha kan post thei tho boka chu ani dan phung ania ti chuan ta hian lesson le course ti hi kan hoi course ania hi course hi kan siam tum ber chu tuna kan siam tum ber chu ania aba kha chu khoi vak pongai lo chon post hi chu engani thuziak pa ngai contents article ang dewania course kan ti kha chuan a course bi kha huamani kha retel ngai bo ni chuan tuna hian course kan siam don vain course a hian kalu tanga tuna hian ka course siam tu ri course ba kan lo guide ang deu ni ta ngani zirlai bu nau pang ten zirang chi zirlai bu ang che kha chu ani lowa tuna ka ti tu ri student tena email checking an ti dan tu tele website registration an lu dan le en dan tur vel video a mak lo siam to koron thun to kha khani kha hela hen course an ka da lu don ni saber chon ta hian ngani online guide ka ti menga thu pui tan hian chu class song kha khan a huam se ka do wa ti han du chan he class hi antenan ke ma class kherne lo po kha class 3 te lo ne taila class 3 kan chon ka class ta hian category han select tur ne mai ro chu tuna hian ke chon class po kha ka hei chon a ko lo wa ha pum pui ni wa video lesson te mo video recording video lesson te po ti la thangla ka du technology te ti la IT and software te po ti khan ka thang thei me ti chuan ta hian ka curriculum kha ka ziak ve do na ta khan masaber chuan ta hian zirtran na ani dona wang khan introduction to online tet ka ti to ma chuan ke enter anga tia ke enter khan hei athu pui anga ni anga ti chuan achunga han lesson khom don ta ni ti chuan lesson hming tura hian ta hian email checking in gmail te ka ti menga ti khan ke enter lenga enter le khan email checking in gmail video lesson tur kha ka siam thei don ta kan hmuang hin helai hin pencil lem hi oma hemi pencil lem hi ti hian ka click anga ka tia ka click khan hei tap thara hian ka luta hemi tap thara hian a video te ka upload mai don ni chen ma saberin video upload tur chon helai add media ti oma add media hi ka click anga ti chon hei upload na lo lang ha ti chon ka video kha ta tang hian ka va select chuanga desktop ka da sandbox chunga hin RL school website chunga video siam to ka email checking ka ti khan ta ti chon email checking ka ti han open hi ka tianga ka select no khan ti chon hemi hi ain upload anga khami ain upload chung pon ti chon helai ta pa khan ti khan lesson dang pok lo sim thei thoma se hi kan ti zo lo longa internet he ka internet chu tianga chak fa han ani lo wa mai ro chu kan hmuang hian kan server he chak ve hrim upload zung ani ti chon du chon heng like caption te po he da vek the an chun na ti khan caption email checking te po tin lo da lok thei nia email checking gmail guide te po ka ti le dai menga kha tiang khan description te po he je vek the upload zo chon hemi copy link hi alang nge do na ka alang ta ti khan
ti chuan embedded link to media file ti te attachment ti te embedded media player ani ta ke nia chuan online direct and play the download khel ngai lo an play the tu khan e wangin ti chuan insert into post ti ka click nga ti chuan ta hian lo lang don ani kami kha o he lo lang ta ti chuan tunan hem hi video ne engamo short answer long answer type question emo ten ni lo wang khan standard ni lo in video hi ka thlanga ti khan ati thei ta chuan ta hian kan video wa hian kan mong hian helan a duration hi 24 langa 24 lan chuan 340 la poilo ta hian 3 a duration kha minute thum ang vel ani don ti na ni ta ti chuan kha ani deu me chuan he video hi midang in comment turain du ni chuan all comments comment turain du kherlo chuan uncheck ti khan comment turain du chuan thuzia ka hin me thuzia hi check na le uncheck na ni jela ti chuan comment thei turin ka da don tu na chuan ti khan ka da menga ti chuan hi update ti ka click anga atia ka ti zo khan ti chuan ka course pakhata video lesson pakhat chu ti khan ka thun zo ti na ni phota hi chu du chuan ti khan ka close thei toy la update ka click to kha chuan visibility hi public ania kan mo hindu chuan helai hi vatlik hian ten password protect te pona da theya private te pona da the ma se private hi chuan da lo ula password protect mo public mo hian da tu public in da po khan in register lo tan chuan en thei don chuang lawa ti chuan ka ti han kan ti zo tai public ka kan da hei chu ka close me nga ti khan chuan ta hian apa ni na chuan kan video da le tur kha a ming kha ka hmel kan en lok nga ta sandbox chunga hian ka da rl chunga khan video siam to a hian for student ti ni ta ta khan kan lawa khan kan course a khan lut le tai la ta hian online class online video online class video ti na online video course enda ti emo khan ka jek me nga ti khan ai student ta ni ta ke enter le nga ti khan ke enter zo le ta ti chun helai pencil lem hi ka click le nga ti chun pencil lem ka click khan ti hen ta hen ron roi lut le ta ti chuan hemi a hian chen kha ka jek online video course en na tin ka da ang che khan lo lang thei ni ti chuan ta hian kan ka ti tur kha intre log thei to nga tu na chuan et media tang hian heta upload files a kher hin om turania upload files ka click le kher ta chun select files ka tia ti chuan for students ti hi ka click le nga ti khan ka upload ang he video hi alien deu bi ka mai ro chu kan internet hi chakli tik chu ni lawa nga kila phota ti khan kan no upload zo ta hai kan mo hian 19 MB nia upload chung kha rei faran em lawa ti jan insert into post kan ti lenga ti china kan tiang pok khan ta hian video ti hi kan select lenga san chu hi video ni wangin ti chuan ta preview hit le ma zong kharon lang phota nga a preview ron lan khan o hian a second zat te lang thea ti chuan 5 minutes ang velan ta 5 minutes ti ka select na chuan helai update ti hi ka click le khatia ka ti khan update kha zo chuan he chung lama hian ron lang menga en update zo chuan hai lesson updated entita ti khan hi ka close thei to ti na ni ti chuan kan mo han video pahnih kan nei ti na ne chuan a pathum na tur hi chu tuna ka record me khi ka ron da nga langa chu in lo en theianga ti chuan ta hian kan mu le thei chu assessment ti teuma mai ro chu heng hi chu assessment a khawa siam masak khangai thina chuan helai hian prerequisites courses ti omta hemi video course an en ma an en tu course dang om chuan ti hian atar lan ve te ken kan va type me kan course siam to kha a ming nge course ming hetianga kan man online guide kan tiang chi kha course ming an tim nan ama video lesson ti te kan lo ti to ta khatiang khan kan jek don ni tuna chuan keima account bi ka tang hi chuan course siam kala nei me lawa chu wang chuan prerequisites hi ka nei thei lo ni nakina chuan nang mani tang khan video course an siam tam huna chuan kha om thei tur ngai nia chuan pricing hi free nia engma siang hai lawa heng rim hi content rip ti te po hengai lawa heng te po hi la khoi nga lo forum e roi chin du chuan ti khan asiam thei ve ta forum kan ti hian hemi course tan bi ka soi ho na forum kha du chuan asiam thei ti na ni ti khat khate enable ka ti khan siam don ti na ni chuan he course a hian enge atlang pu chan chin helai hian aso story ang te po je the
in kai roi na ai lang tur a preview ang tur de ni mai khatiang kha a preview ang tur kha chuan hen mi si set feature image atang na ti lam the hemi course song chang rem chu heta hen kan jianga he video course a hian Zirlighten online video course an en thei dan tur le email lam chung chang tarlan ani tiang te po khan kan jiang ve nga kha video introduction a course introduction te po ni theinga ti chuan nakina chuan video kan helai hian kan mo hen lesson hi du chuan siam lok then tuna kha chuan nge kan siam nga la course kan siam pa han lesson kha siam hal kher lawin helaya new atanga lesson hi kan siam kan upload sa tawni chuan select sa tang hian tatang hen kan va select thei don ni kan siam kha tunai ro chuan hei engma pakhat ma kan nei lo siam kha china ka siam chop chau khan ka siam chop ka select to wang khan ta hen select tur point om to lo ni chuan quiz te po nakina chu kan nei chuan kan quiz te po kha tatang han select thei me khan om don ti na ni ti chuan kami kan select zo khan lai et ti zel khan ni me kan select za te po ta na ron tar lang ve thei don bokani ti chuan kan course chu ti khan kan siam zo chu ni ta kan hmuang hian visibility hi public ani ta public mani se hei course ane awangin login lo tan chuan ain thei chong lo ni mai ro chu then ka chuan password protect kher kan du ni chuan ta password protect ti kan tianga kan password tur khat kan type mai don ni ti khan password kha kan type thei ni chuan tuna chuan password ai lovin ka tianga ti khan chuan hei hi ka preview the ka du chuan mai ro chu ka publish nga langa video kan publish so chuan kan hmong line course publish lovin ti ta hi kan course kan publish zo to ti na nia ti khan kan course kan publish zo to chuan ka khami dang khan an lo mu thei don ti na ni ti chuan course ka kan view ve kher du ni chuan line hei view course ti am bok ta view course a hian ti khan kan en mal the ni kan course publish to pon ni se han endik ve rim te kha tha ti khan kan huang khan ta hian online guide ti ni ta he kan mo he category ka than te po khata hin ron lang ta chuan forum anei boka he forum connect naw ma ti hen du chuan ti han naw pang te po khan hei hriat tur ni ta forum a hen an lut thei ti na nia ti chuan kan mo kan video te po ti han en ngal theia curriculum ti oma chuan instruction ti oma instructor ka ti na o ta hian nge instructor chanchin mani chanchin te po kha ziak ve tha biography te ti chuan naw pang khan du chuan ron comment theinga kha video course kha hela hian take this course ti hi naw pang hon an click thin tur chu ni ta ni ti khan video kan en du ni chuan curriculum hnuai a zel hian hemi tap hnuai a zel hian om ti kha hriat a poimo ni ti chuan video kha lo thlir don ta ela ti khan ka click anga ti khan video kha ka hmu thei nga la tunan helai mi hi kan hmu hei ka tia kan helai mi ka click khan ala ti han video detail kha course detail course video om te ka hmu thei ngal vek bokani ti na video kha ka play thei ngal mai ta kan sign in chi hian tuna kan hmu hian kan email ala ti chuan hei tu chuan course dang te po kha ta tang hen zon zel theya keima englo bi ga kha chuan ti khan ten video course siam dan ti te course da electricity keima siam kher ni lo po kha ta tang hena hmu the tinan sir james siam te po han tinan electricity te lo ni ta tiang han law pang chuan pu vek thei do ni ti hana course kan vat click khan chuan hei hi tia click khan in close thei boka khami search sakha chu ti chuan helai close le na khani mai ta ni next video wa hian engani question siam dan te le assignment pek dan tur te khatiang chu chavel te po han se kha chu sei ngai vak lo poina thiam thei tho mai ro chu kan tar lang vele hrim don ani khati zong kha video course siam dan chu ani